Galaxy Buds Life unboxing na kan nei do na Amazon na changa ka cha ania man hi at pawang vel khop mai maro tu Republic Day sale lo oma tom do ko cha ne Galaxy Buds Life hi a technology hi tharlu tuk to lo kum thum kum li vel liam ve to amaro chu kan leina chan jok taka chu amana tlom to ba ka music quality hi tra hi Samsung ania tunla jon Buds Pro te po om to to tak tak ani hi poi 30 chu to se tuna Republic Day sale la hian tlom takin a lei theya tin keni audio file music chawangai na tan chuan khatianga changka na rang kha poimo lo a sound system a sound ina aken ngai tha ka nuam em a ri thum tha em a ri sin le thum le a middle kan tiang chi kha tha em ti zok kha ne chu tianga chun hei hi an fak khop me chu kan lei chan ania technology thar changkang kha kan lei chan ani chi alowa an soi dan chon tun thlenga sound system tak tak chuk to ma se tun thlenga la thabera chu tiang thil lavel ngai thak nan chon PS2 PlayStation 2 kha thabera an tiani tiang deuh chuan hei poi kan han eng lo ania hei hi ta paperwork ani mai hei chu ang hang paperwork hi mai ta start mo te ang chi khan ya warranty card ti vel khan ita da so na hei zo hi kan endon ni hei hi ang lo khan ni ta hian nge charging cable ni Type C morgan muang kwan hi lo ni dang chu amom to lo kei kan endon ni dum hi ka cha moi ka tia kan muang hen hei ni Buds Life chu lo ni ta ni ang lo chu ni ta kan movie ateng chu mo kut ni sound quality hi tha chu ne kan cha chan ai a sen vat van me a sen hian charge chatlem tin ane hei hetla hian charge chatlem boka kha ni maya darkar som thumvel adayani hemi a case nen hian start kita hian chi rang a function ho kha om dona truly wireless ania charging case ania charging battery wireless charging post support ani hian wireless charging reverse wireless charging kan tiang chi a phone kha kan nei chuan ka tiang kha sam takin ti the tin apps run nei boka Play Store Buds Life apps run truly wireless tini tin chubaka chuan noise cancelling function po kha nei ve tin microphone pathum ma oma chuan phone in biak te kha ti clear maya hei kan muang hian battery down deuh hleka ti khan kan ngai thla chinanga nakina that lo te kan la review lenga du tu sa mem ti kha rong hi mo in ti chi niam ka hrelowa kan ang lo kan la chuak nga ni hi ni ta moi kan ti chi niam ka hrelowa
kan hmang chin dawn ni Republic Day sale te enge hei an hun pui a hian vai ho chuan thil in sale thina kan tluk lo na tak te pawh ni awm e indu ve chuan Independence Day sale te pawh awm le dawn a Diwali sale ka tianga khan a tlawma sing chuang man ni thin ka tula chuan a tlawm to em mai a nga pe ve deuh te pawh nga yang